M story channel ka lo lom le chewa min la subscribe lo ten khonga ya min lo subscribe turin karon ngen le chewani e musit ching mi chu wala ti chuan mi molin rem sha ta ziranga ngai thiam na nei chu zilla a she thiamang chiarang o Hmangaihna Mak Ziaktu Lalnunngheti Tetei dar ni borvela dora tang chuan ka chuaka ni dang aya ka ho ma wangin theudara chu ka ngak talem lawa baka tukin zinga khati te noi kha kan ni le sia han nga chi ni in ka shelo in ka thlen chuan ka nu le pati an lo oma lucy ero mu mai tura om lo thung I lo thleng to mo I chawem ka nu chuan min mu ralin alo ti ngal wara ka chaw lo thu in ka lo chang ve wat thung lucy chu khoya nge oma tin an bula chuan ka thu thlave a in bol lo kani kha inu soyang tak takin a cher khop mai a mel la chu adang be boxi kanu bokin alo ti le a ka in ti 5 ve phot tur thu choin kan room lama chuan ka chawa room chung ka lu chuan ka bag chu da felin bathroom lam ka pana sawar ka mang cha chu ka dai song song mai in hnuaya chuan ka chuk le chuan lucy po alo thu chuak to a ka pan phei ve ngal wat e hei boi po alo chuk to lom ka pai na ti chuan lucy po chu alo in her ve a asoi ang tak takin a chaw mel khop mai abiang po chu aki deuh du ka ama ama kha ang to lo ani ber kalkonga motor te ruyem ngoi renga om top aya ka ti ve a baka hetia ka muta ka hi chuan ka khonga itlat rui lawe zoi se phian min chona tu top du mela pu tak tak ala chaw om si a room tura wa shwai de ro boi ka pai na ti chuan ka thau ka nga lucy ero in a that thu chu alo soi ve thung kanu le patin an ti lui tlata wangin a to ba chuan an hial tabik lawa ruma chuan kanin zui luta amut na turte chu ka siam sak thlapa ani ero kabul maya chuan ading ngoi reng mai mula amun na ka siam zo rwal chuan ka ti a amit khap wakin min ena keipo in ka en ve kar ihlimem karin lo lam dai min zo wang chuan ka chang mai lo tuna I om na nei tu hi ke ni jok tur ka ni sin a fer hlol lo nang lei chung te hian min ti cheve ka ni hi a tong chu a ring shan lo ama ero chu a thin rim zia ka she thei I soi om zia ka she ho lo chuan ke le ka chung te hian inun kan ti chat ka she lo bok tuna idin mun le I om dan hi nangma in siam chopani hi tu ma min pu tum su ti ve hlakin ka in hera ka chwa san ngal nal nal adu duwa a tong khum thei tura om tum na ka nei lo khong ei viau don po hian a om dan in a zir thin miao lawa engtiang pona chunga omila she om ti na ka nei du bik lo amu to mo ka chwa rwalin kanu chuan a lo ti a kalu ka lo budeu ngat ami je tik tak te hi she ve se tu nang reng hian a chunga an tha thei nge mo in chunga chuan chawin suk tur vel chu ka khoma ka ho ma ta sa sa chu ti tur danga om lo bok nen bathroom a chuan kanwaya machine chu om tho ma se mani kut nge ya su thang kalo ni bok nen hetia mania noi nge hi tha ka ti ka in suk sa ho chu in chung lama phau turin balbo ma chuan ka keng chawa ka phau zo chuan chuk le in ka bung ra vel te chu karem fela in chung le room dang ti fai tur hi chu an roi mai china kan room ero mani nge in ti fai chin ka du wangin midang ka tir boy ngai lem lo chutia ka chet mol mol lai chuan room kong khar chu alo in honga ka hoi chwa chuan theudora lo ni banga sana ka mel zeu chuan dar thum le achan ve lo ri nai reng to mai jinglama min biak thadu lo wang khan kalo bedu bik lem lawa ani po in ngoi rengin min kalpel mak tho towel veng chungin in thlak na pindan atanga lo chhuaka voi khat po ka mel ei lo ka thil ti chu ka chun zom mial miala kong dom chunga dingin min en reng ti ka sha ka ngai sak lo lui ve tlat thung lung oi lo nai nei em ni a to pa chuan a lo tong chuak ve sham a tong kama chuan a thin rim ma sa jok ka ni emoti tur ani nei lawe ti toy takin ka thil ti chu ka ti zom le char chara min ngai thei lo ta nge a lo kal na chuan min pother deuh sok ke ye lo in ring lo bok nen ka phu deuh zuk engei sha ta a ti chuan room fe hian ka mela engei sha jok min bedu lo ma sa tu chu nang mai ni kha ka ti let ve mak adu du huna thin rim khum tura hian min nga yamuni kabiak du lo chan che chu soi ngai lo in sia kha thila khan in soi fia po tum lawin min thin rim khum zo ka ati ve le hut
ka in soi fia na I oi hek lo Lucy chanchin ka shil lo wang ringot che in hetiang takai om ka lo ring lo shim shima ni danga chuan ka shil zel tawng che tuna po mi khwal pin dana mu a I du le nang ma nge in kalla adin mun chu wa fia ta che ka tong top lam chu ngei om to takani in chir na ero ka nei lo chu tiang zong in ka soi lo kha ha thlak min ti mel fe hian ati le a ani na taka soi lo a pe hel kwa reng hi kaning o ani chu ka thiam lo vek ni te se ti le in min von na akut chu ka thing thla a uruma tang chuan ka chuak zui ngal mak mun khata kan om dun rei lu tuk chuan kan boy zwal mai mei donin ka sha chu ai chuan hetia a hlata ka om ri hian kan boy na hi kan ching fel ol sam zo kang in hnuai lama chuan chukin ei rong chu kan om pui te ho chu ka bol pui le te te a kanuin Lucy chu akhat moi tokin a har toem ti ai an reng bok heti taka mi tha hi chu an wang ve ang chu ei hun don om vela chuan Lucy po alo thau chuak ve a keinen phei chuan voi khat po kanin bele to lo kanu le pa chuan an be siam siam renga ke ro an bula chuan ka thungoi kar thung boya chu han kola choi ei do nang o in khom te kan du sia kapa zokin min en pa ti chuan bungatin ka thau ka nga theodora lo pen thlame ka mule ta ka chuan ka ding le ri hei alo chok ti pa in ka thu thla a kapa po in bible a chhar tur chu aban ve ngala theodora alo lu phei chuan kapa chu ading ngal hluaya theodora chu alo thu thlamei do ni mokatia ma se ka thunna lo zok Lucy thunna bula zok chuan awa thu thuk kangei lu tuk chu en po ka en du lo kanin kar boy chan ber tia she thosia chutia min run luina na awa thu chu ka ho tak zet chung in khom kan man zo nu chuan chu ei kan siama in puilama ka wa hoi chuan Lucy le theodora chau chu an thu chu ka mu a Lucy chuan eng emo hi asoi buka kanom na ain hlata wangin an soi tak ero ka she theilo chu ei kan siam zo chuan an pani chuan an lo in zui phaya Lucy la chu adam lo ti chu kan shat lo hlau deuh nge ni alu chu adom le zeu thina ami zia hi chu ka she chiang viau to emo ka in ti a ka ti swal le der ani kan nu pa kan thunna lama theodora chu a thu a ati dan ang che in abula chuan ka thu ve du bik thak lo kanu bula chuan ka thu ve mi a Lucy ero theodora bula chuan a thu thung choi lai chuan min mel le zok thin ti chu ka sha a ka ngai sak du mi a lo thung zan lama po chuan kan pin dana a om miao wangin ke library a chuan ka oma thon thu chiar nuam ka lo ti bok nen love story chiar nuam deuh tur ho chu thlang chuakin sofa in hunga chuan ka chiar malmala thom ri ra ka om chuan ka hoi chuak wata theodora lo lut nen chuan kan mi ta in tong chia ngai sak zui du to lo chuan ka thil ti lai chu ka ti chun zom molmola alo pen nai zel ti ero ka she thei kabula alo thu chia chu ka le khabu chiar lai chu ka khup maka ka ding zui zat bok kal ka tum chia ero ka bana lo chelin min pot deuh no ka amal chunga chuan ka thu taran mai tho tuma chet ka lak rwal chuan ka om zo na chuan a mai lo phuma ip cho in ka che po chu ka top deuh chat ka ti pal ti du tin min lo mela a min meng chu akul rui mai kala ka tanga ishan hian om ngai na min ti she lo thin ti le in akut chuan ka biang chu lo doma min fo tum angshima alo om nai rwal chuan ka thle son ngal wat min tharo ti pa in ka tal li a ani pu in min thla ve mai bok engtia re nge kala ka hian thin ri mi tuma khatiang mai me awang khan kan boy re ma ma to iti ve lo mo ti pa chuan min mel runa ka chang lem lo khatiang mai mai wang te chu ati vela thu la koi phet lo se kan boy lo re ngang Lucy lo oma wanga hetianga kan boy hi ka ring bik lo ka ti sep angoi zui wang wang mai ngai tua chian chuan kan boy na hi a ho viau mai ama ero chu tu na kan boy na bera ni boxi ato ka ni chu hetiang taka i lulul hi ka ring bik shep lo karin lo deuh chuan lo ti hmut soi ve tur po ka she lo ama zok chu akal chuak ma sa zo ka tanga ke ro chu anga ya bok chuan ka thu thlan nok atong kam chu haute angin langma se min tina hle thung kanin kar hi atha don chau emoti lain hetiang mai hian kan om le sia kan room lama chuan in son du lawin library a chuan kamu to pa alo lan le karin ruk nen voi khat po alo lang le ei lo ka har chuan ka phone ka metenga zan lai dar khat apel or chawani ka tui hal ema wang chuan tho chuakin ka kal chuaka chauka ka lut tur chia ero ka mi mu te wang chuan che son lawin ka ding dat theodora chuan Lucy chu adar pahnia chuan kwa chungin alo hrai chuaka
Lucy po chuan Theodora ko nga chuan akwa let ve bok anom danin min thon ema wang chuan ngoi ringin an pani chuan kathir mol top chutia ka din reng ta ka chuan an ni pon min lo mu ve cha renga ma se atoi mo zok zok po chuan in thiam lo mel le anom dan ka mo wanga in lakshan pon tum chong lo chungte hlei chuan ka tra ti chuak zual min be me alowin an pani chuan an kalsona Lucy room a shwai lu chuan ka tho ka sak chal mai ka tui hal po she chang to lawin library a book chuan ka lut le a ka mut na sofa chuan thu nokin thok ka le le vak thin ka thin to lutuk ero azia om pha ho lo thung ka tra chua ka tra ero ka tum lo ka kho mu phirwa ya chuan ka mit tuya nai ti ka sha a atlak mai ka lo awangin ka mui chu ka pet fan tu mei chia ma hian an pasal te le mei chidang chuta po an bial nu hlui te le ngat nen phei chuan in holo taka an om dun lai mu an du bik lawang heti mai hianim ni kan top don chu zo na chuan karil ru alo ane em a min ti pik tak zet dar thum vel thleng chu kamenga kamuta chwa meu chuan khwa war don nai to luna bura ka har chuan thau lo zetin ka thu chua ka jinglam dar sari alo ni to in phi faina turvel a om yaw lo wangin kasamte chu ka tuai mam thuak thuaka kal chwa ka tum lai tak chuan ka chung ten heta tanga ka chuak min mu chuan makan tingu tang ti chu ka ngai to chuak le a ka chuak mai du talo kanin kar a thalo ani ti an sha thiam mai ka hlawa ma che chu tia room chunga om reng po chu adikin ka she box hi lo ka chwa lo chuan ka room lama han chauta se min mulawanga an she thiam tho om si a Theodor la in engma soi ka ring ho si lo ril ru boy noi chuan ka oma atopa chuan du thlan tur dang ka nei chuang lo tiril ru in room kong ka chu ka honga ka dak chuak ma sapot tu ma room bul nai vela chuan anom lo ti ka sia chuan ka chuak wata chaukalama chuan ka lut tlang zui bok ilo tho to mo kan na thok pakhat chuan min lo benga la ke po chu ka lo bu ve ngat midang an tho vek to em tia ka zo chuan an tho vek thu min shila chu te hlei chuan min ti om nom lo zwal pasal te ina jing thot lai hi ka thil lo berani a tuna ero ka thil lo bera thleng ta si erong bol pui tu ma ka che chuan min lo nial tlata ka ti lui ngel po an du tlat lo awangin sitting room lama chuan ka lut ve ta ringota an lo thut kim thapa wang ero chuan ka zak ve deu kanu le pa chuan min lo be zung zunga ka pasal ber ero lungtum ang main a thungoi kur thung Lucy chuan el sen deuh hian min lo mela ni zan thil thlenga wanga hetianga om hi ani ka ring mya Theodor nen room khata kan mulo ti a she thiam ngei bukanga chu ringot po chu alom to katling viau don ti ka chiang angai te bokin chu ei kham lama chuan nakal turin ka insiama kan room lama ka om yaw wangin Theodor nakal tur insiam po chu aron lut ve a mel shat lo ang lo kan ni kanin nei tir le tu na kanom dan hi adang lamna a om shan lo atira po in mel shat lo ang mai kha kan nia a insiam ti chu athom ri sat sat atang chuan ka sha a ke po chu ka insiam ve mol mol ka bek a om na lama ka dam yaw wangin alama chuan ka pheya aki kora lo in thol mek chu ni in endu lowin ka bek chu kala a ani eroin a thil ti lai chol makin min en ti ka she thei zanin chu ka lo ho tla yang ati supa changlem lowin ka budeu ngat adu du huna lo ho se ka lo boi pui viawa tul na ka she lo ni zan thil thleng ka ngai to chwa phei chuan ka thin rim lu tuk hi ka puak ke lo chau ruma tang chuan kal chuakin kanu om na lam chu ka pana nu ka kal to do na vo in chu chu me vel ke man ka lo lei ho ngal mayang pari te chu lo shil ngal mai ro ka ti zung zunga kanu poin o min lo po ve ta ka chuan in chu ka chwa sana pon lama Lucy phone mang nen chuan kan la in tok chat zui amit meng ver ther zet chuan el sen zet hian min mel le ruk ruk a enga ma ngai du lo chuan ka kalpel mak thung ikal don mo vo in chu lo ho tlai lo la chuan ni zan lama ka ei chak ka soi kha min lo hon sak ro ka ei chak na rei to nia o Lucy na ti nang chuan ka hoile ta ka pasal chu a pasal ang main abana chuan lo von saka athu soi zong zong ti nen chuan nu pan ang zok ma taxi changin kong puisi ra chuan kadinga chutia ka din lai chuan Theodor po akar warner zet chuan kabula tak chuan lo ding ve bok lo chuang ro chum zet hian lo ti bul deuh muk ka va han chuang om lo tak traffic kan ti zamania lo chuang wat ro do thei lo vi a lo ti le chuan ka in sum thei ta bik lo
min ngak turin ka ti lo che kha tlan mai ta che ka ti vin ve hlaka angai dan ani lo mel ngang mai lulul viau su nun hlupui ron chuang wat ro a ti le lai mekin nung lama tang hon an pe tuar tuara pakhat la chuan lulul se thian ka lu hun chu min ngak run bok si atopa chuan du lo lu tukin ka chuang lut tang nge a kalut fel or tia chuan atlan chuak vuta tum mukin pon lam chu ka thlir ta dai engtia renge thinri mitum aspi ta ti mon deuh nu chuan lo ti a kan pani in kar kan chin fel ma zong chu ka soi to kha idui thlang fel to a ke chu min kal tir to ro ka ti let ve a ka du lo lu tukin ka mit tue nai kwar mai tun lai ka ril ru no lu tuk hi ka du hlol lo tu in nge ka du ka thlang fel to ti a min chen chu tum bai du su ka chen kum khwa lawang che se chil deuh rap pa hian alo ti ve le a min chena tum lo thu soi chung si hian ami ngai sakna ero ka dong ve si lo ke in ka chen don che lom ka ti chuan ading deuh thu ta ka in ring lo bok nen ka bu deuh lop nun hlupui in chen chu engwanga soi tei vet ngei ni in chen chu ilo chak viau em ni min ti khum mya pe ka ni chu rap thlak ka va han ti tak ke ni loin nang man ni kha chak jok chu tun thlenga min la then lo chan po lucy ne na inin kar thup moina na min mani du wang bak wani su in rap thlak lutuk ti tuarin alam chu ka hoya mit meng sen ra min malam chu amel thung ni zana in om dan zong zong te kha ka mu ve vek chu wangin je boi tum to lawin ini na hi pom mai ro tuna hi chuan mo nang hirin le che hi har sa ka ti tak zet to so apoma no te om mek po so ifa po alo ni mai thei ti ka ngai to tel ngat phei chuan ka thi lo chawani hi tile in ka mit tui chu ka shuhul to ka tuna ka thu soi hi ka ti tak tak ani ka soi chuak ngai lo thung he ti taka abial nu hlui nau pa yang ei ven hi chan lian tak chu a om ka ring ani kanin nei hlim chon lai vela thil thleng ani po ka ring het mya eng po soi mai la kalaka chuan ngai dani lo siam fel vek to ni mel zoi su phiana ti a ka chang to lo a tha e kanin nei dani na zir lo wangin nang le kai chu kan rem thei tak tak ngai don lo ani hi kan kong ve via kalila chu chu a tha berin ka sha a thu soya wang chuan ka mit tui chu dan sen ro lawin alo dir zung zunga kabula thumek eroin min ngai sak to lo ni e min ngai sak to ngai don lo tun maya athu soi kha kan pani in kar top na tak tak ani ta ni po aliam ve zela theodora na lo soi tak to ang khan ke ni po kan nin lat to tak zet amingin nu pa kan la ni ve a ama ero chu kan chung te ma chia ami ngai sak na ka dong thung abak zong chu lucy ngai sak nan hun a manga ni tin anom dan mu reng chu katan chuan a she om lutuk ka sha thiam lo ero chu engwanga helai munala cheng ve reng nge ka ni ti hi ni ke hian theodora hi kala mangai ti chu ka in sha chu wang po ala chuak lo chu ka ni ma na heta hian moi lo oma tiria chuan ke in hera lucy chuan hlim mel fe hian min lo pan pheya iril rutina lutuk su omzia om chuang lo mani in ti she om thlona ni ishat kha theodora nen hi chuan tleirol tira tanga inzui kan ya kanin thla hlen thei tak tak lo chu wangin nang po in min sha thiam tumla he ina tang hian chuak wat mai ro zam na nei hau lo ati tu chu ke po ina mi ta tak chuan ka mel let veran imi padu em hi tu na tan chuan ka pasala ni miau sia chuan chwa te chu ka du lu tu ka lom amai ro chu i hlim na na chwa chu ka tum lo ka chwa chuan alom ber turi ni ti ka sia i lom na thlen chu ka thil du lo ber ani ka ti let ve zek chu angai dan ani lo mel ngang mai i pasal hian nang ai min thlang jok ti chu i shat kha thin rim mai sen tron tron hian alo ti ve le a enga tan ma ngai lawang che chuan ka ma chon thung i phat san tak mi pa hian adu tak tak thei che in karing cha to lo aril ro that wang chawangai sak zui che po ani theya ka ti le chuan in ngai to mel hi apu jok mana ma se re lo en reng ro he ina tang hian ni chhuak anga ti chuan ke hi he ina hian theodora no pui angin ka omang a soi zo rwal chuan kanui deuh hak chu tianga chuan boi loin kha i puma no ti om mek pa chau kha ngai to ro angei tur zong hi ra ka tong chu a thin rem bok aniang a mai sen tron tron mai nang hi karin ai dei ni zak theilo min ti chuan kanuya za tak zet mi pasal lu khung tu jok po iza lo chuan ke chuan za na chan tur ka nei ka shelo deu so zet hian ka ti le a
a mela thin rim na lang na salu tuka wang chuan a puma no te so alo pok chua kang ti te lo om nang hi ti pa akutalek chuak vut chuan zo zet hian ka ding rem sawa min beng don ta emoti vela kong khara lo in honga engei ti othum zet hian alo ti chuak mok ka hoi phei ngal vat theu dora lek chu lo ni in theu i lo ho to mo a om da na mu ve vek wange in thla shun mel tak hian lucy chuan ati ba na ka chol hadam mai mai turini sin lo phei pa ti chuan ka thin zon hi athip deuh zok mai tun mai khan lucy hian kut min thlak tre pani ti alo mu ve veka chuti chungpo chuan alangai sak em tho chu chuan kalaka aril ruput mang zong zong kha engma pu to lo ti min shan non tira kana ni kana tak zet an pani bula chuan om to lawin room atang chuan ka chhuaka kan room lam chu ka pan ding ngal zat room chunga ka lu chuan boruak kham lo mel fe hian thok kala wang waka hetiang reng han om top mai chu thlom hi ka in ti tak zet naw pai lai ni ti shet kha ti thin rim tur zong in tong kam mang su anaw pai so a hri sel lawanya a tor pha mayang ron ti lut bor tu chu ka pasal ngei chu ni si chungte chu ilo shat pui veka ni e ka thiam lo veka ni engkim hi in her pa chuan ka ti ve le hlak kami tui lo nai le talu tuk chu ka du hau lo thung nangma phat san tu che mei chia ngei so tu na i thlang le a ke tu na inu pui ni lai mek ero nom nok ang meya min ngai thunga ka ti le a tho ka lari shok thung kan mi mal nu na chuan in ro lawang chu chu atir po kan du dana ni kha kanin nei chan kha shereng ro tu po ngai sakila lo in rol su tile makin min chwa sana ri runa zetin kong khar lam chu ka mel tlok kanin nei chan te chu ke ngei po in ka sha min shil non kher ka ngai lo wasin soirem chopa in nei mai alom kan ni in tia re nge hetiang hi ka tor thei don ka shelo ka do theina ero apan to lutuk ka luak chhuak ut ut awang chuan ka har hlola tho phan po nei talem lo chuan bathroom lam chu ka pan phei ngal vut toilet a chuan ka wak vak vaka ka pum lam chu anu bul mai nizan lama kan boruak ton te nuai khan min ti chaw zo ni maya ka in ngai ka chwale chuan theodora office kal tur po alo in pe diam to a nizan lama khan kan room a ariak lawa a om zia chu lucy bula bu ka om le ani ka ngai to ana wang chuan nge ka shelo ka lua ka chhuak le vek ka in rin ma hau chuan ka wak chhuak that chu ve le theodora po chu phok fe hian alo hoi pheya ke po chuan ka hu bet chungin ka mel ve kar avoi ni na tan chuan bathroom lam chu ka pan le a ka lu do na theodora mit meng chu ka she thiam theilo ka wak thot chung po a ka luak chwa thei mai lo wang chuan zoi nokin bathroom atang chuan ka chhuaka enge om zia ithil eidik lawa omem ni min ngai sak ang taka alo tong te chu ka ho hlua ka luak le mai donin ka sia min khoi su ka chal de alo tum chu ka ti fiak thata ani po chuan a kut chu ala son ve mai bok na ka lawin in entiri la thain ka sia ati le tala engwanga tu na taka min ngai to ang maya om nge mo ni min ngai sak ka ngai lo ka du in ka lo omang khonga in chuak te a top lam chu ka vin le lek ka nuam sam lo bok nen khoma bok chuan ka mu le a thoma la om lo dana min la chwa san lo ti ka she thei kanu ka lo shilang voin chu kal lo mai ro ati le chuan ka chang zui lem lo ke po in chol po chu poi ka ti san lo ka luak la chu a chuak em mai bok si min chwa san nu po chuan ka mu ta renga thau tur po in tha ka nei lo theodora chuan kanu chu a shil tak tak ani nge yang alo chawa min ngai to mel khop mai hetir ngot chu thalo in entiri la thang atia ka chal chu akha to ki ne lo dek le thin angai lo nu min ngai to du su ka kho sik sia po ni lo ka oma nom lo satlia pa ngai tak chuan ka ti ve na a min ngai to mel em tho boya po hi amak reng hetia idam lo te chuan chwa san lo ve mai tur chenia na hi angai pui mo le lu tuka la zil deuh chu angai ani na kal lawin in entir ula a tha sin o ati zui vonga keima zok chu ka in thiam lo in entir kha chu asoi nge ya keima zokin kalo nyal khania ka thale mayang min ngai to adu su in entir chu asoi renga lom keiman ka nyala ni kha ka ti ve se pa kanu po chu alo bu ve ngat mai damdoi te ei to em ati le ta ka chuan kalu kalo thing vat ka om dan hi eng damdoi ber nge ei tur po ka she thiam lo ka ti zoi ru ya ava makdon ve mole i taksa na em ati le a
na lem chuang nang kalua khi achua ka chu chu ni deuh mai nimin tlaya kan chomhia khan e swal ka nei ani te ka ring ka ti vele a tuna tak po hian kaluak chu ala chuak reng e swal nei la chu ipum po na om tak chu nia ipumana em ati zui le zata ke in kalu kalau thing wat thung amak ngot mai ngoi te boi nang hi irai ni lo mo I om dan zong zong nen hian rai ang riau mai kanui na ti zet chuan kameng deuh kok a mi la chuan a phur ngal zia lang ke iro ka hlau thong dei thung rai la ya an om dan thin te a soi phei chuan ke po chu ka in ring hlel ve ta rum mai in tes ngal turin kanu chuan min shila ka che chang thei meu lo thung in tes wat wat te ke chu irai ani ka ring het bur to alom om don e mai in pa po phone hala awa chuan a phur zia hriat ke iro lo rai ta tak tak po ni la alom ber tur ka ni lain chu tiang chuan ka om thei tlat lo I nu damdoin lama ka va in chek tir lo lo zo kang theodora emo midang tu po ni se shil ri su o thu chiang te han she photila ka ti taringuta kanu po chuan thamin ti pui viau mai chu ti rolin min kalpuya tum ve a ke heroin ka nyal tlat thung ke ma kal ka ti tak tlat awangin kanu po chuan min nyal tabik lawa khuma tang chuan thau chhuakin ka in siam hala kala zoi deuh bok nen duang pon ka cherang thei meu lo ka in siam zo in hnuaya ka chuk thla chu kanu in min lo pan le vatin ka kuta hian enge mo hi alo me bela ka en chiang chu poisa hi lo ni angai lo nu in entir na tur te chu ka nei renga lom ti pa pek let ka tum chu alu lo thing maya ti khan bonus ka pe che angai mai ro nui ti ti deuh hian alo ti le maya ke po chuan ka nyal zui tabik lo ina tang chuan chuakin taxi in hospital lam chu kapana kong tuan chuan ril rumang zetin ka omati theyang lo rai ta ila theodora hian engtin nge ngayang ka raya wangin ka chunga thata chhuat thar le mai angem nge nia kanin then huna en kula du thu so yang zo na mak zet zet chu ka ril ruwa oma a enga ma hi thleng dik lo se ka du no te wang chawanga isakna don po ka du haulo tuna ta na ka du ber chu rai lo hi ni kalau raya ni chuan engkim a wai vek don chuwang chuan ka rai theilo hospital kot kan thlen chuan ama ai zongin ka hlau thong zwal to note nei chu ka du lo wang ngor ngor ani bik lawa kadin munina zir lo em wang zo ka ni taxi fare te chu pe felin ka chhuaka zoi muang in hospital chung lama chuan ka pheya ka thin phurang lutuk chuan min ti chaw zo khial mai in ka sha van nei thak takin ka ti don nge in enti ran tam lo tuma lo ni hlawa ka ming te zia lu tirin thutna an huna chuan ka thu ve a karil ru chu akal bing le to khop mai lo rai tak tak ta ila engtin nge ka en kolang ti chenin ka ngai to theodora ne na kanin kar la chu top thei mai to ni si a fa chu lo nei ta po ni ta rengila nu le pa kara sei lian lo tur chuan ka phal thei lo chu ti rolin no te wang chawa theodora chel po ka tum chuang lo ka mingan lo lam ta ka chuan thin phu dep depin doctor kabin lam chu kapana achung ka lo chuan doctor chuan thu tura min ti in ka om dan te chu min zot zung zunga chutia ka om dan ka han soi ta chu pasal nei lai ka ni em ti te chu min zo ma sak berani ka buk nga ta ka phei chuan a phur mel viau le ngal engdang ma soi loin test kit chu min lo pe a ke po in ka ban ve mai bok in test dan tur chu isha thau ka ringa ta son bathroom a oma va in test ro ama bukin ati le zung zunga ke po chu thawin bathroom lama chuan ka phei ve ngal wat ka test kit ken chu en ngam loin ka hum tlata tuna tak chuan chakna po ka nei lo ka zoi vek I zo to em I zo to chuan lo chuak la doctor chuan alo ti a ka lua tang khan ka om re ve to bok e matin ani keima po chuan ka test kit ken chu en ma sa ta lo chuan ka chwa puya ka chwa rual rualin doctor chuan min lo pana ke po in ka thil ken chu ka lo pe ve ngal za karin dan cha ultrasound in ka inang chenga chuan dam toite ka chawang che I lo ka le hun tur nen ka shil bok ang chenga ti zung zung in ama chu akal sona ke po in ka zui ve ngal engi a om zia karai lo ti ro be sei nei ru zeta ka ti chuan alo nui hak mai hlau thong su thulom om lam zo kalom pui lu tuk che no te shisel tak nei turin in en kol thadon ya karil ru she lo zet hian alo ti a chet chu soi lo kamit po ka khap lo doctor la chu ahlim em ema keima zo khi ahlim ber tur ka ni sin ma se chu tianga om lo tur chuan min mol tu lian tak a om tlat ultrasound vela min en zo nu chuan damdoi te min chaw lia
hospital ka chua san chuan ka zoi nok ni mai hian ka sia taxi po chang lawin ke chuan kong pui sira kalna turan siama chuan ka kala kapum chu domin ka thole hak thin ama ang khan theu doranen kanin ka tha se chu he thu shil hun hi ngak lelin ka phi chung nge yang tuna ero asya chwa launa in ka khathung hitianga ka chan po ama bukani comment section lama khan ka channel thar link kalauda dona ta hianin thon thu hi ahlomin kada min lo ngai thlak sak theu turin karon ngen chewa tin thil dang dang po post ka siam dona min lo subscribe sak theu turin karon ngen masa chewani e